ole thli tu zong zong te in zawa in chibai ka buk le veka chu voin hi September ni somni le pathum thawtan ni sangni le somni pali ani a voin nia thlir hawatana kalo da hi kan hriat tawh hnu vek ani ka ringa tuna he hmeichhe nula hi kan hnung lawka thil thleng ani lova ma tanga thil thleng ani tawh a amaerawh chu kan Mizoram kan nula te hmun hrang hrangah zirna wang leh eizawnna wanga kalte in awm awangin in pimkhur atanah tiin hei hi lo dah thar kani tih kha mi lo hriat sak ta ula Center India foreign lampang chu sawi lo taila hmun hrang hrangah kal chhuakin zirna wang te leh mani harsatna chhungkaw harsatna wang te pawh ani thei e hmun hrang hranga kalte kan nula te kan pimkhur anga ia he nula hi kum sawm panga liam ta a mi ina an thah kha ani a an thah mai pawh duh tawk lovin a taksa hi hmun sawm thum laiah chansawmin fridge ah te a taksa bung te hrang hrang te hi an dah tih kha kan hria a hei helai kan hmuh ang hian a line a tom hle mai a chuvan chuan youtuber thenkhatin hei hi an lo dah tawh a an dah tawh kha kan hnung lawkah khanin ka hmu ve chauwang khan rilru a khawih ve hle mai a chuvan chuan Mizoram kan tha lai chhuak te kan nula te a bik takin Mizoram nula te Mizoram pawn mai loah pawh Mizoram chhungah pawh intlawna te chu a awm ve reng tho anga chuvan chuan chhung te pawh khan Mizoram a haw tur ang te pawh khan han ti ta ula tih kha rilru a lo awm ve a line a tom tak zet ani he nula pawh hi an thah mai pawh duh tawk lova an a tawh tihnak line a han chansawm leh hi chu chhung te tana pawh rilrun a thlak dawn hle ani Mizo nula ni ta ni se kan rilru vanna dawn te lul em perh chuwang chuan Mizoram Center India hmun hrang hranga awm zawng zawng te chhuak zawng zawng te zirna wang te leh mahni zirna wang pawh ni lem si lova chhuak te inhlawna zawnga chhuak zawng zawng te pawh kha pimkhur ta ula tun laiah sualna tam taw em em mai a mipa te hi an tha tawh lo ani chuwang chuan a fel tak tak a te hi chu mahse a bik takin mipa thenkhat hi sual tak tak an awm a kan pimkhur a ngaia zanah te pawh chhuah tam loh te hi a him ber ani he ka channel hian a line a tak zet a he nula pawh hi chuwang chuan Mizoram nula te pawh a theih hram ani chuan in han chhuak tasa sa ani pawhin he ka channel hi ka thusawi thiam lo tak a ka sawi ve te hi min pawm saka min tihhlawr thin sak ngei tur pawhin he ka channel min lo thlir sak tu zawng zawng te sawm a cheu ka lawm e